Tun tuma chuan internet lama ngai ven hlo tak hi bi chian na kan nei don ani kan soi tumber chu pyramid pian mang ang pu tlang Anlong County Southwest China Guizhou province mi hi ani heng tlang tam tak pian mang hian mi mak ta doi tam tak ngai tu na ati boya in hian la tam tak ba ka rin dan tam tak a chok chuak bok heng tlang tam tak pyramid pian mang ang pu hi ama a in siam top nge man lai thlan nge pyramid tak tak zok niang le thudik tak hriat chu an tum don ani he chanchin bul in tran na hi chu Anlong County Guizhou China a tlang chip te hian pyramid pian mang ang apu ni ti an hriat chu tangin ania heng tlang thalak le video sang sang te hi a viral chak hle tol chung mi te ati hril hain hei hian rin dan le mu dan sang sang asiam na sa hle internet lama chuan pyramid lama tui mi ten he tlang in siam dan hi man lai pyramid ti nan soya civilization bo ta ina an sak angin an dar lang ani ten khat chuan thlan man lai mi te phumna ani an ringa a thenin natural formation ama in siamani an ring he tlang chung changa thilmak tak hre turin Chinese outlet iNews chuan Professor Zhao Guizhou University Geography and Environmental Science ami Professor chu March ni som paruk kumsang hi som ni pali khan interview an nei puya Professor Zhao chuan Anlong Pyramid tia an ko hi natural formation mi ring siam ni rovin ama a in siam angin asoi ani Professor chuan heng pyramid pian mang ang pu tlang tam tak te hi leilung in siam danina a rin chu angin asoi Anlonga lung te hi atlang puin limestone chinai lung ania kummak ta duai zani liam ta mi to kha ania Triassic age hun lai mi kha heng pyramid lung te hi alo chu na bol chu tui chunga tangin ania minerals te chu tui chunga atui rala ti chuan layer sang sang lo in siam ta ani ati hetiang tlang pian mang danglam tak in siam tur hian aum na munina zir angai ema Cars landscape antia hian lung chi zop thei atam ema lung dingmil zonga thei tur hian tuin achi zop ane huna liama tuya ain chi reng taka chuan hetiang hian in siam ta ane achip lam hi among lam ain tui hian a na dewa hei hian achip hi ti zumin pyramid ang main achu ta ni tiin Professor chuan asoi he tlang chung changa alan dan danglam le deuh chu block ang tak mai om treu hi ania he wang hian mi tam takin siam chopani an ring tlat Professor Zhao chuan Cars landscape ramhmel manga geological processing lunglian tak tak te block te tak te a achu thei ti asoi fi a lunglian tak tak te akhikara tui alu thina ti chuan tui hian chi azopin azawaya zop ain block ang te tak te hi asiam ta thina ni ati Egypt rama pyramid te hi mishing siam anga kan ngai lain China a pyramid tam tak ero hi chu kummak ta doi tam tak chunga geological process ina asiam angin mithiam ten an soi thung ani Anlong pyramid hi khuanu thilti thei zia le then thiam zia tarlan na angin hetiang hian ading lu hlom ani heng pyramid te hian mi puite ngai ven a hlo em na chan a hria theya kan chena khovela thilin thuple thilmak tak tak min hriat non tir ome ole heng pyramid mak tak tak pian mang danglam tak mi ring siam ni silova khuanuina siam angan tarlan hi mitam tak chuanin thilmak ti point lo soita se thil om ve reng ani ome achan chu mi ring siam ni ta sela hetiang za ta tam pyramid mun khata siam chu thil har sa tak le boi thak tak tur ani chuti la yin khonu siam tia professor ina soila hian
block mu tur eng mozat om le teu hian hei hianin rin hlelna asiam le boka achan chu mihring siam nilova block hetinga in cher chho thei chu khuanu siam anga kaltur chuanin thilmak top khok ti puin asoi thei tho ome ole hemi chungchang ai chuan keimani theu khanin ngai dan kan siam anga mihring siam angin kan pom nge khuanu siam angin kan pom jok hemi chungchang hi chu keimani theuin comment lama kan ngai dan kan tar lang don nia ole chanchin thar danga kan kai le anga ton chum diwali kumsang hi somni pali lomna chuan Guinness World Record panhi asiam thar tat mai ton chum diwali a hian Ayodhya khopui hian amma ayana sain diwali lomna hun hian manga ram mandir sakthar chunga ram lala anda nuwa dipotsava an lomna masaber ani wang ane khopui a hian mipui te hi an phur ema tinchu baka rong atam em boka an khopui tlo tu mitam takte an welcome chale bok nilai ni liam ta khan Ayodhya hian alom na hun hi anti ropui ema wangin Guinness World Record panhi an siam thara he record an siam theina chan hi Uttar Pradesh Tourism Department le Ayodhya District Administration te wang ani Ayodhya in record an siam na pakhat chu oil lamp tam tham tak mai an halwang ania oil lamp makta duai ni nuai nga singkhat sang ni zanga somriat panga hi saru lui kama an hal ani tin hei ba ka hian mi sang khat za somni pakhat chu grand artia an tela dia an performa hei hian an hun manna anim pum khat sia atar langa record an siam le pha bok he hun ro pui takhi Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath baka Union Minister le Deputy CM 10 an manpui kumin dipotsava hi adanglam bi khlea achan chu Lord Ram hi official taka tempulanda nuwa an lomna masaberani wang ani CM Yogi chuan Guinness World Record thar certificate chu donga until don ropui tak hian tarlan chu an lomna hun buat sai ropui zia tarlanga mi sang tam tak alomna hian an kal khom ani Prime Minister Narendra Modi point hen Diwali hi a special thu asoya ani po hian Lord Ram Sri Ram Janmabhoomi Temple thara da ani nuwa Diwali lomna masaber ani awangin adang lambi khle ati kumjangan nuwa Lord Ram hi Grand Temple la athuwe theita a hetiang hun ro pui kan mang thei hi alom om hle tigin Narendra Modi hian soi Diwali hi Festival of Light ti po riat ania hewang hianin Diwali lomna hun po hi puak thei thil baka eng danglam tak tak le moi tak tak mangin alom na hun hi an mang thren ani ole tunthumatan chuan khati zong kha ani ye